Awle, tunah hianin West Lungdar, Khawrihnim, Hreichuk leh Lungphun khuaah kal turin kan chhuak a. Heng khaw pali ah hianin Lungphun khua hi a hla ber a, Aizawl atangin kilometre 46 a ni a. Han ngaihtuah mai chuan rei tlan tur a ni lova, mahse kawng a that loh avangin darkar thum leh a chanve vel kalkawngah hun kan hman a rinawm a ni. Awle, tunah hian Maubawk kawnah kan awm mek a, tunah hian Hreichuk leh Lungphun khuaah kan kal dawn a. Ih hei tunah hianin Maubawk atanga he lama peng phei tur hi a ni dawn a, kan kalna tur hi chuan hei hi Reiek peng a nia. Khi lampang khi Aizawl atanga rawn tlan thlakna lam a ni. Awle, tunah chuan kan tum ram panin kan han kal phawt ange. Chawngleiah kan awm a, chuanin he lampang hi hei he lampang hi ih Reiek road kha a nia. Chuanin tlawng hi kan hriat angin Aizawl kan tui lakna hnai ber a ni bawk a, chuan he lampang hi han ti lang tel ila hei khi lam atang khian tui a rawn luang thla a, hetah hian a thianghlim em a, helaiah hianin an lo pump a tikhan Aizawlah sem chhuah a lo ni leh ta a ni. Aizawl tui lakna hnar tho a ni a, fur lai chuanin khi te tang khianin a rawn khawh thla a tihian tunah chuanin tlemin Ih thal lai te nih vang hian tui hna a kang deuh a, hianin helai Reiek lampanga kal te tan kha chuanin thla an lakna thin a nia, hei kei ngei pawh hianin ti hianin ahh kal pah hianin thla te kan la kual vel dawn ta nih chu. Awle, tunah hianin hei peng thuam laiah tak mai kan awm a, aw hei he lampang road hi Rulpui hlim lampang a ni a, hei ka hnung lampang hi West Lungdar te khaw rihnim lampang kan kalna tur lampang kha a ni a. Kawng peng thuama an thil tar te hi en ngun tur a ni a, kal ngai lo tan chuan bo mai awlsam tak a ni. Awle, lungphun khaw lam thlen hlan kan nghak hlel tawh si a, kan han tlan leng e. Aizawl atanga Lungphun khaw thlen nan hun kan hmang rei vak lova, Lungphun vcp te inah chaw ei min lo siam a, chawhmeh tui tak tak te min lo hlui a, kan lawm em em a ni. Lungphun khua hi Mizoram State khawpui Aizawl atanga hmar thlang, North West lam, hla vak lo, Mamit District a awm a ni a, Reiek RD Block chhunga khaw pakhat a ni. Kum 2011 data a lan danin, ziak leh chhiar thiam za zelah 97.26 an ni a. Kum 2025 atanga 2026 ah hian literacy rate chu za zelah 98.2 bial vel a ni tawh a ni. Lungphun khua hi hmun nghet tha tak, lei min hlauhawm lutuk leh hmun hma chhe lutuk a tam lova, khaw nuam tak, taima tak mai khua an ni. Tuna ka awmna lai tak hi lungphun leh hrei chuk inrina lai tak a nia, he lampang hi lungphun a nia, hei he lampang hi ka hnung lampang hi hrei chuk khua a nia. Lungphun khaw chanchin kan thlir ho dawn a, an VC te nena kan inkawmna i lo thlir ho ang u. Aw hmasain pu te u chibai u le. Ka chibai le. Awle tunah hian ka bulah hianin VC member an awm a, VCP zawk hi kan zawt hmasa anga aw hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Inkhuaah hian in engzat nge awm a, mihring engzat nge cheng? In hi mihring luah lai za vel zet a nia. A vaiin inding hrim hrim a hi 30% deuh thaw kan awm a ni. Tichuan mihring hi 400 leh 100 inkar vel kan awm tunah hian. Zirna in engzat nge awm a, sorkar hmun engzat nge awm? Zirna in hi a Kanwadi pahnih kan nei a. Chuan Primary School leh Middle School, High School te nen kan nei a ni. Awle, a nih chuanin hei Lungphun khua hi enge i VCP i nihna angin enkawl an hau tak em? A hau tak lo e, hei a bakah an la inhrawn rei lo a, an fel khawp mai hrih a na. Awle, tunah chuanin kan Vice President hi kan han zawt ve leh thung ang a, inkhawm mipui hian enge eizawnna atan an hman? 80% vel hi chuan lo neih hi ni deuh mai a, chuan 10% vel hi sorkar hnathawk an awm reng a, 10% dang erawh chu sumdawnna lampang hi kan eizawnna a ni deuh tlangpui mai. Umm. Awle a nih chuanin chak khai lakna kawng zawngah te hianin harsatna te in nei thin em? Thal lai hi chuan kan harsa lem lo a, furah erawh hi chuan buai chang hi chu kan nei ve thin. Kawng min, lei min leh nge ruah su nasa avanga kawng chhia thing thlawhnawk tih ang vel hi chuan problem chu min siam ve leh zauh thin. Awle nih chuanin tui intur lam te in hniang hnar tha em? Tui intur lam hi chu hei sorkar hmalakna zarah kan hniang hnar khup mai a. Mizoramah chuan a hniang hnar ber khua kan nih ka ring, harsatna kan nei lem lo. Tui tel lova khawsa thei kan awm lova, khuanuam kan tih te hi tui leh mamawh dang lak khawm awlsamna hmun hi a ni tlangpui thin. Lungphun khuaah pawh hian tui kang nghak a tlaivar te, tui chawi tura chinpui leh bucket nena tui khur pana tlan liam vawn vawn te pawh hmuh tur an vang tawh hle a ni. Solar enkawl hi a hau tak i ti em? Enge buaipui tur te tam em? A buaipui em em hi a ngai hran lo a, amaherawh chu i a hmun han sam fai te, hei fur te an ni a, han sam fai te ngai a, i hnim a to chak em em a, thlasik ah ni hi hetah a inher thin avang hian i han sam fai leh han kih luk te hi ngai em em a, chung a nih loh ah chuan a buaithlak em em lo va, i kan han ti ve thei nawh nawh zel a ni e. A nih chuanin tui engzat vel nge liter engzat vel nge pump chhuah ni khatah hian tlangpuiin? Umm a liter ang zawng hi chuan hriat a har ang reng a, ih a chhan chu hei ni hi a lan danin ang lo a, furah te phei chuan kan hmu ve chang chang chauh a ni a, ih nilengin ni that hi chuan nilengin a pump a, ih pump tham ve khat chuan kan hria. Solar in neih hi inkhawm mipui te hianin tui lamah hian in hniang hnar phah em? Aw hei hniang hnar phah khawp mai. A lawmawm khawp mai a, in tinah ih connection kan neih theih phah a, ih thal lai hei thal ve ek char kan tih ang hun lai pawh hian kan buai phah miah lo va, ih duh ang tawk hman tur kan neih phah a, lawmawm kan ti khawp mai. Tanky hi liter engzat vel nge in neih? Aw tunah hian tanky hi pakhat hi kan nei a, liter nuai ruk leh si nga dawng vel a ni a kan neih lai hi. Mizorama khaw hrang hrang te hian Central Scheme hrang hrang te hi an hmang tangkai hle a, khaw hmasawnna thlentu pawimawh tak an nih chhunzawm zel a ni. Central atanga scheme langsar zual te chu PMAYG leh PMAYU in sakna, he scheme hmang hian chenna in nei lo tan in tam tak sak a ni tawh a. Kum 2026 chhung pawh hian mi tam zawk hnenah in sak chanpuina pek chhuah leh tura ruahman a ni. MGNREGA, Rural Development lamah MGNREGA hi hman tangkai ber pawl a ni a, niza inhlawhna hi Mizoram thingtlang khuaa innghahna lian tak a ni. Jal Jeevan Mission, JJM, Mizoram hian tui thianghlim in tur kan neih theih nan hmasawnna lian tak a thlen mek zel a, thingtlang in tinah tui connection thlentir tura hmalak mek a ni. PM Vishwakarma, Kut themthiamte, craftspeople, chawikanna, He scheme hi uar taka kalpui a ni a, tualchhuak thil siamte chawikan leh hnam ziarang humhalh nan hman a ni. Ayushman Bharat, PMJAY, Damlo inenkawlna kawngah he scheme hi Mizoram Universal Health Care Scheme, MUHCS, nen changkawpin mipui tan hman tangkai a ni. Hei NRGS kan han tih hi in tinah hian a neih theih awm tur chi hi chuan job ah chuan nei deuh vek a, kan tangkai pui a, tin chu bakah PM Kishan han tih te heng te hi kan dawng tha a, chu chu JJM scheme te a ni bawk a, chung chu a ni deuh mai a, bakah chuan hei NRHM hnuaiah hianin Kan dam kan bul hnai damdawiin te hian health clinic hi a free clinic hi an rawn nei ziah bawk a, central scheme hi chu kan dawn tur awm ang chi hi chu kan hmu tha khawp mai. Aw le chunah chuan kan VCP hi han zawt leh thung ta ila inkhawm hmasawn zelna atan hian eng nge tul leh thai tih te. Agriculture link road hi kan mamawh ber pakhat a nia thingtlang chuan kan eizawnna a nih vang hian hei hi tha tak chu nei thei la duhthusam a nia chutih rualin chu kan thalai te tan playground hi kan nei tha lutuk lo a sawlaiah sawn zim te mai volleyball court hi kan nei a chu zawng chu nia ih tichuan khawchhung inkal pawhna lam hi kan leh van nei bawk a amaherawh chu han siam ngai chu kan nei hmun hnih hmun thum saw. Sawngte saw a han siam theih chu ni se duhthusam a ni. Umm awle a lawm awm e. Awle nih chuanin in khuaah hianin kohhran engzat nge awm? A biakin dinga hi pathum Presbyterian leh UPC Mizoram leh Israel Sabbath kan tih mai kha a ni e chung ho chu. Mizo lal ropui tak Lallula Sailo, Mizote tana ram a humhalh vanga thlan rawn rawt chiamtu ngei mai kha. He khua lungphunah hian a thi a, a lung pawh ropui taka phun a ni a, a lungphun hming chawiin he khua pawh hi lungphun tih a ni ta a ni. Lalula chanchin hi ngaihnawm tak a ni a, a huaisen dan te, ram a hmangaih zia te hi entawn tlak tak a ni. Lalula Sailo hi lungphun khua ina kan khaw hming chawi chhan neitu a ni a. 1905 vel khan Darlung atangin lungphunah a lo kai a. Chuan lungphunah a lo kai hian hrisel ni nei thei lo ve an tia, chutah 1907 in a thi a. Chutah chuan lungphun khua hian an phum a, a lungphun a ni a, chumi a lungphunna hming chawi chuan lungphun khua tih a lo ni ta a. Chuan amaherawhchu chu thil mak danglam ve deuh mai pakhat awm chu Sailo lal hetah a thi a, mahse he khuaah hian Sailo hnam pakhat mah an awm lo a thih hnuin an chhuak leh vek a. Chuan Lallula hian helai hmun hi engvanga thlang nge tih kan ngaihtuah chuan a khaw hmun hlui a rawn awm tan tihna lai vel chu sawn mi kan piah. Tunah chuan kan khua an kai enge Vengthar ho sawn ni deuh mai a. Chutah chuan kham chawi vel khu a ni a, kalka hi awm lo a. Chulai hmun chu a rawn thlan chhan a ni anga tih te chu kan ngaihtuah bawk a. Chu chu kan khaw hming put chhan a ni a. Lallula Sailo hian thlan rawn pawh i hla va tlan chhia a ni tih kha kan hre theuh a, chu chu Darlungah kalin Darlungah chuan lungdawh te pawh a nei a, chuta tangin a la hlau tho nge a ni, lungphunah hian a rawn kai phei leh a, hei hi a hun hnuhnung a hmanna chu a ni a. Helai atang hian hnam hrang hrang te an kal a, khi tuna Mizoram hmar tawp lam Enge Hrianghmun Teikhang tih bawr vel khi lai paih te ho te khi helai lungphun a Lalula rawn hrui hruai te ho an nia helai tanga chhuak vek an ni hing ho te pawh khi maw dap zar tawng hmang ho kan tih zawng zawng te khi chu chu helaia rawn kal dan chu nia fanai te hau zel tih ang chi hrang hrang Helai lungphuna rawn kai tak tawh hi chuan Lusei hnam aiin tawng dang hmang, Lai tawng, Fanai tawng kan tiang chi pai te te kha tiang chi ah hmang kha an tam tawh zawk a ni lungphun kuah hi chuan maw. Chhungkua zathum leh zali inkar bawr vel nen an rawn kai a nih chu. Khaw tinah hianin mi bik kan nei thin a, inkhua in chutiang mi chu in nei ve em? Aw nei ve e, tun hma khan Pu Luma an ti mai a, a hming pum tak chu kan hre pha chiah lo va, Chu chu mi chak uang thuang leh paho deuh mai hi nia. Lo vah ram an riah te hianin inah hian a leng mai mai thin a, nuthlawi a rim te hi an ti thin a. Mi lo vat an haw hianin lo ka vat ve dawn a tia riak a, a lo vat haw lam leh mi lo hal tur te hi an kal an intawk thin a. Lo hal tur an tia nimin anga zawh kha a tukah khan a hal ve leh mai zel a. Kar khat a vah hi chuanin no rual thlawh hma pahnih ang hui chu vat hman en tia Tinli hmun vel hi chu kar khat a vat hman a. Ama lo tur hi chu kan i thum vat hi ti mai zel a an tia chu chu tin hnih hmun vel a ngaih hi ni thin mau hmunah chuan maw chu chu pachak an a pachak ve tak a nia rit chawi emaw inbuan chai chak lampang ang kha chu A nih an sawi tur kha chu keini chuan kan hre lem lo a, a lo vah chak kha kan hriat dan chu a ni deuh mai em aw. Mizoram thingtlang khaw tinah hian Watsan kan tih Water and Sanitation Committee hi din a ni deuh vek tawh a, tui thianghlim in tur chhawp chhuah leh faina, sanitation, lama hmalakna pawimawh tak a ni. In tinah tui thianghlim pipe a pek chhuah, functional household tap connection, hi an hna ber a ni. India sorkar flagship JJM hnuaiah kalpui thin a ni a, Mizoram sorkar PHE department hnuaiah District leh Sub-Division hnuaiah Watsan Division te din a ni. Khawtlang faina, Village Sanitation leh ek in tha siam te a tel a, hei hi Swachh Bharat Mission, Gramin nen thawk kawpin an kalpui thin a ni. Thingtlang hmun hrang hrangah bawlhhlawh chawih thei leh chawih thei lo thliar hranna leh halralna Watson fees hmanga siam te pawh an khawih a, an tangkaipui thin hle a ni. Watson-ah hian tul ang ang hian VC lam te hian hna kan thawk a, hemi a pawl bik hi ding kan nei tho a, a member a hruaitu bik hi kan indah tho a, chumi piah lamah chuan Watson atang hian tui hi. Umm cluster hrang hrang ah hian kan sem bawk a tin bawlhhlawh paihna hi hmun tinah hian kan dah a chung te chu Watson hian kan hma lakna tlangpui a ni a bawlhhlawh hi inrin nitin hian ih paihna hmun kan neih avang hian kan paih mai thin a motor hian an paih thin a tin tui bikah khan ih in tin atang hian. Tui chi te hi kan la thin a, chhungte chang chuan hei hma kan la thin a VC lam hian chutiang chuan kan inrelbawlna hi kan kalpui mek a ni. Awle, tunah chuan ka pi hi kan zawt leng a, buh leh thlai te in thar tha em? Aw, kuminah hi chuan buh leh thlai hi kan thar tha lutuk lo a, a chhan chu sazu a puang nasa a, ih buh seng tur te pawh nei miah lo chhungkua te pawh engemaw zat kan awm a ni. Sawhthing pawh hi a awm ve nual a, amaherawh chu kan beisei ang erawh hi chu sazu ten a seh nasat avangin kan thar thei dawn lo niin a lang. Lungphun khua hi khaw taima tak mai an ni a, mahni intodelh tumna thinlung pu chhah an ni. An kut hnathawh te Pathianin mal a sawm thin a, chhungkaw tinte inkhai rual takin an khawsa ho thei thin. Kum sanghnih 25 khan sazu a puang nasain an buh leh thlai a khawih nasa hle a, buh seng tur nei mumal lo pawh an tam hle reng a ni. An buh bal te zu va in a khawihsak nasat tum pawhin Pathian laka vui mai lovin Pathian ropuina inpuan chhuahna tur zawk a ni tiin lawm takin an pawm thiam thin hi an entawn tlak hle a ni. Khawtei mat tak an ni tih hriat a, hei ram kal an lo ni vek zel a, hei tunah hian ka kalna tur hi Lungphun khua a buh thar hnem ber an tih te inah ka kal dawn a, hei tunah pawh hna lo thawk leh char char a ani hi. Reilo te kawmna hun kan lo nei lawk ang. A hmasa in ka pi chi bai le. Chi bai le. Aw awle hei tunah hianin lungphun khuaah hianin buh thar hnem ber in ni an ti a. Eng buh engzat vel nge chin engzat vel nge in thar chhuah? Chin thum kan chinga chuan phur 70 kan thar. Ani chuan a phurh chhuah kawngah te hau tak em? Nge hau tak lutuk. Ling road hi a hla bawk sia maw? Chuta ṭan vawi hnih che ka ngai a, a hahthlak lutuk. Anih chuanin buh thar deuh deuh te pawh hi in tan chuanin hahthlak a chhan chu kawng vel a ṭhat loh phei chuan in tan chuanin ih a hahthlak dawn hle mai. Anih chuanin buh tih loh eng nge nangmahni in chin? Hmarcha leh sawhthing nia Sawhthing kha chu kan ching tam lo bag nga vel chiah nia maw a hla lutuk a hmun chin tam theih pawh a ni lo. A nih chuanin hmarcha chu chin engzat vel nge neih thin? I tunah hian kan la seng zo lo maw hring ten kan mal a kan la khawih dawn tan chauh a ni. A nih chuanin hei lungphun khawchhung lo ah i khawi khua ah nge in thawn chhuah ve thawn chhuahna te in nei thin em? Vai ho hian an rawn la maw tunah pawh hian. A hring ten an la a, hmarcha chu sawhthing pawh chutiang chuan ni mai. Awle nih chuanin hei a hralhna kawngah harsatna te a awm lo a nih chuanin a kawng hi an tha em em phawt mai se tiraw tih chuanin in hnathawhna zel turah te pawh ih tluang deuhin in thawk zel dawn nia. Awle kan lo awm e. Awle keini pawh le. Zirna ngai pawimawh khua hi khaw changkang tak an ni zel a, remhriatna te, finna te, hriatthiamna te pawh zirna atang thil tha lo chhuak a ni. Lehkhathiam huan leh lehkhathiam lo huan chu a inthlau hle an ti thin, a dik hle. Harsatna tawh in ang rengah pawh lehkhathiam chuan a chinfel dan a man thuai thin. Chuvangin zirna kan dah pawimawh thiam a tul takzet a ni. Kan head hi zawhna han zawt hmasa ber ta ila ih in lungphun khua hian in zirna school hi engtin nge an ngai pawimawh em ih student te in ngah em? Kan theih tawk leh kan phak tawk chuan zirna hi chu kan ngai pawimawh tlangin ka hria a, nu leh pa te ah pawh. Marawh chu Inzirtirna leh hriatna thuk zawk neia fate in lama tanpuina kawngah te chuan tam tak chu thingtlang hmun tam tak te angin kan la cham deuh maw chu tihna chen te kan neih rualin student hi kan 21 kan nei a tunah hian kan ngah ber kumin 2013 2013 kum khan 35 kan nei a bak hi chu 30 kan la tling lo 20 atanga 30 inkar hi kan chim tawk chu a ni reng mai. Aw anih chuanin tunah hianin zirtirtu hi in kim vek em? Zirtirtu hi kan kim a, ih a kim chu mahse amaherawhchu chu kan kim an tih ah Mizo teacher hi nikum kum tawp lam khan a bang a, chu chu Dampa bial kan engin Dampa election te hian min bar avangin recruitment ah khan kan tel thei ta lo tunah hian pending in a awm mek a, hnaruak post ruak a ni a. Chuan kan science teacher hi nimin piah khan ZMC lamah naute an nei a, a rawn kal thei rih lova, ani chu maternity maternity leave in a awm hrih a nih chu. A bak chu kan kim e. Kan miss hi han zawt ve thung ta ila, chhungkaw harsatna avanga zirna chawlhsan te in nei ve thin em? Keimahni school bik atang hi chuan kan hriat angin high school hi class nine leh ten a ni ta. Class ten thlengah hi chuanin chawlhsan hi kan nei meuh lo a. Amaherawhchu kan zirlai chhuak te pawl sawm an han chhuak a, Aizawlah ka la lo ngai ta, helai lungphunah hian higher a awm lo avangin khaw dangah ten ka la lo ngai. Hetah hianin kan zirlai chhuak tam tak hi an tawp ta mai thin a, enge chhungte han belh tur mumal nei lo te maw? Khatiang avanga zirna chawlhsan hi chu an awm ta nual mai a, hemi keimahni school atang hi chuan chutiangin chawlhsan tawp hi chu an tam ngai lo khawp mai. Awle nih chuanin class ten leh class nine emaw hei board a rawn hnai chho ta a, ni dangah pawh ni se enge in result dinhmun ni thin? Term exam ah te hi chuan nia ih board exam hmachhawn tur kan nih vang khan a induh tui a, kan inti pass duak duak lem lo va ih kan dinhmun hi board kan han exam a enge ih kan an dawn chu kan hreu theih tawp chu kan chhuah a ni. A tawp nanin kan principal hi question ti mai ang zawhna tawp ber tan ih Tun ai hianin khawtlang inzirna hi engtin nge ngai pawimawh se i tih? Le, a lawmawm khawp mai, zawhna tha tak mai a ni a. Engkim aiawha education hi kan dah a nih loh chuan hmasawn tak tak hi a har a. Entir nan thingtlang hmunah chuan school chawlhni khua leh engemaw ten an fate thafuan te pawh an lo awt ve thei a. Chuan in lamah te pawh hian Thingtlang hmun tam zawk te niangin nu leh pa te pawh hian leng lova kan fate lehkha zir kan thutpui theih hun te hi a nghahhlelh awm a. Lungphun chauh ni loin thingtlang khaw tam berah chuan kan la nia nu leh pa te hi kan leng lam nasa a, kan fate lehkha zir hi ngaihsak na chang hril a. Chuan school hmunah ngei pawh zirtirtute inpekna leh zual te pawh an tawng vaw theiin kei chuan ka ring chu chu. Hei nangmahni pawhin han vei bik te in nei anga han sawi duh te kha in nei em? Aw, kan miss in a rawn sawi ang khan heti lai kan sikul atang hi chuan pawl sawm chu kan han ti pass mai a, amaherawh chu thingtlang khua sak harsa te te kan ni a, han zir chhunzawm thei lo hi kan awm ta nual mai a. Hei kan khaw thenawmah hian sikul pali a awm a, kah hmunah high sikul a awm a, chuan Khawrhnimah a awm bawk a. West Lungdar a awm bawk a, keini nen heng mite sikul pali ho ina kan rin chawm kan inrin tawm theih tur pawl 11 20 zirna hi chu awm thei se hemi drop out tam lutuk ka te pawh hi kan neih loh kan ring a, heti lai hi kan mutan lai chu a ni a, sorkar hianin min rawn ti thei se chu kan duh khawp mai. Khawtlang muantu leh khaidingtu yma hi lungphunah hian kum sangkhat zakua 73 June ni 22 khan a lo ding a. Tunah hian yma member mipa 63 leh hmeichhia 74 an vaiin 337 an awm mek a. Chhiatni bikah khawhar te thlamuan turin an thawk chhuak thin. Rual u zawkte thlengin thlan an lai a, an tlaivar a, nula ten buhfai leh thing an khawn a. Yma in dan an siam angin inkhai rual takin an inkai hruai thin. Library pawh an la nei tha a, kum naupang zawk ten lehkhabu chhiar an intihhmuh thar a, an zirlai puitu ah an hmang tangkai hle. Tunah hian lehkhabu pawh sangkhat zaruk vel an nei a ni. Awle tunah chuan kan President han zawt ila, ruihhlo chi hrang hrang hian in thalai te tibuai pha ve em? A lawmawm e, ruihhlo hi hei kan khawtlangah hi chuan kan van nei khawp mai a, kan thalai te hranpa han tih buai em em, ruihhlo avanga buai leh harsatna tawk hi kan awm lo a, kan lawm khawp mai a tunah chuan. Ih, eng emaw hei zu han in tawk te hi chu khaw khat ve reng rungah chuan a awm loh theih lo a, han lem zeuh zeuh ang te hi chu kan awm ve a. Hranpa a chhungte buaipui lutuk ang hi tunah rih chuan kan awm loin kan hria a, lawmawm khawp mai. Awle lawmawm e nih chuan tunah chuan kan secretary hi an zawt leh ila chhiatni thatni a hman tur property nei tha em? Aw hei property hi yma hian sub committee hi kan din a, a enkawl tur bik a branch committee hi chuan kan khawihpui lutuk lo a, ih tunah hian a bungrua ang zawngah chuan kan nei tha a, kan hman tur kan indaih khawp hi chu kan la kawl tha e. Park te hi in nei tha khawp mai a, kan hmuh ang hianin engtin nge nungcha leh ramngaw te hi in humhalh? Aw hei kan park hi han sawi lawk ila hmasain Lalula zo thei huan kan tia, Mizo thlai a boral mai tur ramhnuaia awm ang chi ho kha Tilaiah hian kan han phun thih phun a, tin sava tlan tur kan tia sava ei theih ang chi kan phun bawk a tilaiah hian. Chuan tilai area ah hi chuanin nungcha eng pawh rawn kal se thah kan phal lo va, tin heng kan thlai neih ang ang te pawh hi a rawn kal apiang tan ei theih kan ti a, amaherawhchu a hawn erawh chu kan phal chiah lo va, a rawn kal te chuan tilai hianin an duh zat zat an ei thei a, a rawn kal zel tur te tan kan tia kan khek a, a hawn kha kan phal lo a ni. Tin nungcha humhalh kawngah hian Tih bik hi kan han nei deuh hlek a, a zawng a zah chuanin kan humhalh vek lo va, ih branch ang chuan heng hau huk kan tih ang chi te hi kan humhalh em em mai a, lo that te awm se ih an chungah kan hriat chuan action kan la a, mahse action kan la han tih khan action lakna tur kan la nei lo, hau huk yma ten kan humhalh a thah loh tur kan tia that kan la awm lo a, tin heng ramsial kan han tih te, sazuk kan thang chiang chi, heng te hi kan humhalh nasa em em mai a, nikum 2025 khan kan veng ramah hian ramsial pahnih lian deuh deuh hi an rawn kal an rawn kal a, khang te pawh kha yma atang chuan tuman thah loh tur kan tia, tuman kan that lo a, tiang khan kan kalpui thin a ni. Tin, nungcha kan tih hei lui lampang hi chu keini khua hi Kan lui te hi khaw dang nena kan inrina a ni a, sangha nghafuan te hi kan han veng thin a, amaherawh chu kan veng loh kar heng hunpui December, January kar vel hianin hmun dang atang hianin a chinai te nge a bleaching te pawh aniang chu an rawn vaw leh vak vak mai thin a, tunah chuanin lui lampang hi chu zuk veng lutuk tawh lo, amaherawh chu khawchhungah erawh hi chuan Tur hmang te chuan thah loh tur ti chuanin kan han ti a, zawm chu kan la zawm tha tho. Tin, ramngaw bik hi chu yma hian heti lai hmun lohah hianin hmun pakhatah hianin park kan han nei bawk a, chutah te chuanin thing chi hrang hrang te kan han phun bawk a ni. Yma kumpuan in bawh zui dan kha. Yma kumpuan hi nikum Khawmpuiin a pass thar kha nia ruihhlo do hi. Hetah hianin an hma kan lak danah chuanin yma ringawt hi chuanin engmah kan ni dawn lo ve kan ti a. Kan VC te hnenah hian ngenna kan va theh lut a, chuan anni in NGO an tia VC bakah MHCP te MUP te nen tikhan Committee te min ko khawm a, tikhan tan kan la a, Christmas te pawh khanin khawlai dungah te pawh zu rui avanga buaina siam te pawh an awm em tih te khan kan han kal kual a, kan han en vel thin a. Amaherawhchu kum in hi kan van nei a, kan thalai Aizawl lam atanga rawn haw te hi Ih, khawlai an awm lo va, lengkhawmna hmunah hian an awm vek mai a, a duty a kha khawlaiah khawvawt kan va tuar a ni mai a, hmuh tur kan awm lem lo a ni, kum in chu kan van nei khawp mai, ruihhlo lamah hi chuanin tan lakna vak vak tur kha kan la awm rih lo, ha zu zuar te kan la awm lo a, damdawi zuar te kan awm lem lo va, amaherawhchu zu zuar te emaw damdawi te emaw khawchhunga a rawn luh hi kan hlau va, committee chu dinin hunpui nikhua te hianin han kal kual vel a khatiang ang kha chu kan nei ve thin. Kan khua chu engtiat pawh ni se kan thinlungah a lian ber thin. Sul hnu leh hmun hlui te pawh khawi hmun atang pawhin kan ngaih ber a ni fo. Kan khua a hmingchhiat te, khaw dang um pha lova awm te hi kan hla va, kan khawtlang tan kan theihtawp kan chhuah chuan khaw nuam ber a ni fo thin ang.